thlipuina tak ron thok thu chuan sana area a kho pakhat yamena in pakhat chu ati chhia thu report ni in emergency team lamlo thlenma chuan anveng chunga mitlom ngai te chuan senghoi na chu an theng angin anlo thokloma ma se chung na thok zinga pakhat aming bisem al hadi chuan jingdar ko borvela thil dom lo tak amu chok latlat mai atira chuan chu athil mo chu chera in tuam bek an awangin le atoi chhia to ema wangin ram sarwang emo atimaya chu mi mal tol zol pal hung lama moni in mi te chuan an en fiak ngal da thoi thoya alandana chuan chu bom chu rectangle shape metal atanga siam ni in metar ni vela lian metar khat vela sang ani boka in chu bom chu in khar phoi vekin tala in kalna ero chu awm lo thung awm zia chu achung lama tangin a hon thei ti na ni chu a metal chu a hlui to ti hria takhian atui ek noi to a te chuan chu bom chu an hon hnuwa chuan naute no pum chunga amutom ke kang mai hian me cherwang hmu ani zuya abula chuan puan them bole plastic bottle achunga tuibal tak hmu tur om tel bok ani hemi hnuwa hian darkar tam aral ma in police po chu an thleng phei ngal thoya police na an in fia hnuwa chuan chulai hmun chu crime scene a hung vek ni in an hospital pui berami forensic doctor te po chu kau ngal ani boka chuta an report atanga alandana chuan chu me chhia chu ril drama thi ani thole hunrei tak mun te le thim takada ani tho an soya ma se a hmuna chuan me chhia chu tonge ani te hria thei mai ani to lo thung a chan chu a document puimo motor am lo ba ka arwang chu a troi chhiana sato ema wangin a mele tanga hria thei po ani to bok heklawa tin ke kortenian chawa arwang hi hmu ni in arim te po chu atak ema wangin metar tam taka tangpuin a hria thei nge ani te chuan investigator te chuan bom le a cheivel te chu anjir chiang le ta a bom bula chhuata chuan kutina hamna hnu ma motor hi lo omin chu bom chunga chuan samte khisente vun them te le zon le ek motor te chu alo oma alandana tang chuan me chia chu nungdama omlain hunrei tak chung munte takte le bal taka chuan khung ania chu mai ba ka bom an hmu na hmun po chu kongpui atanga hmu thei mai ni lovin chu in chunglama room te po chu thlipui chuan ati chen he emiama chu ina chuan mishing chena hnu ma motor po chu awangin lo alo na rei to ni om hian alanga tin tukver te po chu achung lama tang hian uden boda tuam vek ani bok ani te chuan an thenom te chuan chu in nei tu chu ni puilai tanga an hmu to lo thulo soihlamin thlipui tle ma a chu in a cheng chu tungi ani ero chiang takin an soi theilawa achan chu in nei tu te chu anin thlak reng wang alo ni chu mai ba ka police te zirchen a po chu in le a chheibel chungchanga chuan complaint tharlam om lo ti chu hria chwa ani le ta boka nima sela an thenom hnai mi te tho chuan police hne na chuan kumkalta a me che au thom an hria thule mi nun le mi mal boina enroll an du lo awanga an report lo thu an soi thung te chuan atuka sana thu nei du te chuan me chia to ti hriat lo rong char ani thule in khwa kherna le tharum atel thu thu chwa an siam ta a ni rei lo te hnuwa police news agency te chuan chanchin thar chu europe lama thlenin poland atanga ngaiven masabir tu te chu organization pakhat foundation against violence against women tini in yamena police me chi pakhat bo ani therin na awm wang ani a chu police me chia chu kumsom ni pakhat mi ni in aming chu Carolina Zimanska i ani a achungtena an sezel dan chuan Carolina i chuan kumsang ni somni pahni February thlatop lama khan Poland chwasanin chuta tang chuan achin an thazui to lo alo ni a te chuan foundation nam chuan chanchin chu Police Ministry of Foreign Affairs tama chuan thlen in ni rei lo te hnuwa Police Embassy in Ria te chuan Yemen lam thu nei tu te chu DNA test turin an ngen ta a heti lai me khian Yemen lama investigator te po chuan in lo tu te chu an lo chui zui ve mek zel boka chuta an chui zel na chuan in nei tu dik tak chu Amin Al Hazari an in kumsang ni som paria da khana boral to nge ngia chumi hnuwa chuan aro khom tu ten in le abung ro te chu en kolzuin a then te chu Yemen khopon lama an oma tin in lo tu te po chu thlatlem te hnuwa in thlak le sek thinin
atam zok te chu seasonal workers te le foreigners te an ni tlang pui ti hriat chho ani ta bawk ani te chuan in chhia an dap kwal velna phone pahnih chu police lam chuan mu chhuak le in pakhat zok chu a cheto em a amai ro chu phone pahnih na zok i ro chu him te chem lo ma se eng emo motor alo om thong thalak te contact information te le message lui motor chu alo om hlo maya te chuan police lam chuan thalak le message chu an hai le ta a chuta chuan me che pakhat lano pangtak European mail pu thalak mo chuan in chu police thunei tu te lam hria tir an ni hnuwa Carolina chung te po chuan an fanu ngei ni ti chu an ron nim hngit pe ta boka heti lai me khian yamen investigator te po chuan chu phone chu Khalid Yusuf minga register ti le amang hnung ber tu ani ti chu an tha chok le a tin phone na mi pathalak tam zok te le internet a thalak an hmu te po chu in ang che che a nima sela Khalid Yusuf chuan kumsang ni somni pathum me thalai hola khan yamen chu lo chwa san fel diam to in chuta chin chu om na po hriat ani le talawa te chuan rong en dik chung le Polena thon chung chuan kar ni vel sit oin Carolina Zimanska inge ni te chu nem nge ani ta boka doctor te po chuan a thi chan dik tak chu ele in tlak chamna wang ani tho sein hun rei tak chung cho le tui e in lawa omin damdoya enkol ani lo ba ka munlum taka da ani tho chu an soi boka hemi no a hian police prosecutor office lam chuan khesu hongin yamen thunei tu te lam po chuan an no chen a thil tangkai le an mu chuang ang te chu an hlan zui boka nima sila khali te ero chu mu alani lo thung chuti rol chuan police parliament le media lama tanga norna ana sat ema wangin Carolina chanchin tlang pui chu tlang zar anita a chuta chuan Carolina i chuan kumtam po le liam lawa khan high school zawin Bidgoth a teacher training university a inziak lutvia eba ka hian block pakhat nein rampona zertirna na thoka omachak thotile Middle East lama a me chiat puite chanpui achak zia asiak thina a thiantina an sezel dan phe chuan Carolina i chuan kumsang ni somni pakhat kum top lama khan mi pa pakhat sumdong nia in soi Istanbul chengnian online a anin chhar thu an soi bok ani Carolina Zimanska hi Poland marlam Bydgoszcz piang middle class chung ko atanga Sailian ani a apa hi private energy company a electrician ni in anu ero primary school a music zertir to ani thung anu le apa te po chuan an fanu Carolina iso mizaidam tak in tawdel le zernalama tui tak ani thu an soya tin kumno pangte ni lai tang to hian khotlang le mi puilam zerna subject la cho atui chil thinin atlei ro lai tang re hian ral tlan ni an kho a pem te chan pui na cho athok ve lop lop thina chu mai ba ka high school a zo don atangin ramdanga me chia ben him na thatak dong lote chan pui achak zia te cho asoi fo thin ye chon kumsang ni somni pakhata khan a graduate ta a chumi hnuwa Kazimierz Wielki University a Faculty of Education so zerli in police zertir to foreign chong thiam ni chu athil tumber ani chen ani chung hun lai vek chuan Instagram le blockchain khata angai dan ne ariru omte aziak chhauve ta a chuta chuan me chidik na chanvo te Middle East lama an culture a angai dan te le international education system te chu soi chho thinin chu a block chu lar hlut ni lo ma se kumna no panglam ten an chher fo thina heta hian yamen chu athu zia ka chuan motor om chho zeu zewin an khwali anin rel bol dan chu hrethiam chia lo ma se yamen chuan a hi pla thote atar lang tel boka eba ka hian a thian ten an sezel danin Carolina i chuan kumsang ni somni pakhat fa wanga tang khan international language exchange jet an ti me chu a sombea chuta chuan khalitanian in tongin ani hi yamen atanga chor chuak ani thole entrepreneur ni in Turkey an hathoka awom thuwa soya atira chuan a thian de chu engma ashilem lo ma se kar ni aral meu chuan thian mai anni to lo te chu an no hri ve ta ani hengma ka hian anin biak na screenshot thalak an in let na po in ne chungchang te sa khwana namzia tile yamena le dun te an no soi thin di de chu an theta a tin anin biak dan le an thu sei da na chang hian khali ta po hi mele khathiam ani ti hria theini in me chedik na chanvo le za na te
an zirna lam te chu a sei war hle thin bok ani tichuan kumtop lama khalita chuan mai chana inbiak an mo thole Turkey in hmu adu thoron shilin chuta chuan an pahnih chuan yamin thingtlang khwa mechhia te ta na primary school hon an du thu te an soidun baka khalita chuan a zalen tur thole za a kai tur thote a in tawdel tur thote an hmalak na chu Islam zirna a rabi thar ani tur thote aron shiltel boka le chuan chung thilte tum tur chuan an pahnih hian ro manna an siam takngala nima sela Carolina in a thil ti tumte anu han shil chuan ani ero chuan alaurim ti be haulo ma se Carolina i chuan ticket la luin kumsang ni somni pahnih January thalai hola khan Istanbul lama a thlok luita a ti chuan Turkey a thlen hnuwa Carolina i chuan a thianu chu ron pe in ni reilo te Istanbul a hnuwa khalita nian chuan anin hmu thu te aron suya hei mai baka an thlak dun na po chu social media a Carolina i chuan a post ngi ngia chuta chuan a thianu chuan thalaka tang chuan khalita chu a fil melin mo po anuam hle ni in a soi ngi ani ti chuan kar khatnuwa Carolina i chuan a thian ti le a chung de chu khalita ruala yamen a kaltur thoron shil hlom le in chuta chuan thlari lo de chung om tura ro mana an siam thu te asuya ma se a chung ti ro chuan an phalo bur thung amai ro chu kum atlin be to awangin a chung de chuan an dang thei talawa police a chuan Carolina i chuan February ni thuma Istanbul chhosanin yamen lam apan ni in an suya ti chuan yamen a thlen hnuwa Carolina i chuan a chung de chu boi khatchia ron bia in chu po chu video call mangin minute nga po atleng lawa ma se ama chuan engkima tha thole ngai to om ani lo thote ron suin anin hual tur an bo se mek thote aron suya ni ma sela poi khoina a thlen hnuwa Carolina i unaw no soidan ero chuan an biak la hian Carolina i chu adang lepa anom samlo melin anunga chuan concrete bangsang tak motor a tho a soibok ani le chuan chumi hnuwa chuan Carolina i chuan a chung de chu a be pop tangai ring lawa mases a thon lo ba ka a kol bok heklo are hian are tlok mai ni aliam sel hnuwa chuan a chung de chu mang ang tranin atira chuan internet lam har satna ane ani chu an no ring maya ma se ni aral le hnuwa po chuan kol le mases an don lo ba ka a kum somni pakhatna birthday a taknyal po aron biak po taklo awan chuan an ngai a tha thei talawa te chuan kar ni set are hnuwa a chung de chuan Bydgoszcz police hna vakalin an panobo tho chu an va reporta ani nimasila Carolina i chuan Poland a chhosan to awangin case chu International Cooperation Department lama an transfer lia police lam de chuan ti theipo an nei tlem hlea chuti lai chuan Carolina social media account de chu a active to lo ba ka a thalak post hnung ber po Istanbul airport a thalak ni in January ni somni pariata a post dai to ania chumi wan chuan a chung de chuan khalita chu a social media kaltlanga biak po an tum lia ma se account chu ti chiat ni in tuman an betlang thei dalo ani le chuan Carolina passport atang chuan a chivel chu chui an tum le ta a ma se chuta po chuan an sha the chun chu atlem ni hle mai a zena report hnung ber chu yamen lam apan na chuni in yamen a thlen hnuwa chuan a kalna chin le a dan chin chia po chu a talawa chutiang ani zel taksia chuan July tha a chung de chuan Foundation Against Violence Against Women ti organization chu bipop taringotin anni lam chuan Interpol te International Red Cross le sarkar por sang yamen ne na insomna nei te chu ngen na an thon ta a ma se an chana chu alom omlem lo hle thung yamen local thu nei tu te phalna le an puina lo chuan Carolina chunga thil thleng da chu an thi theidon dalawa a chan chu indona awang le an omna sarkar chakdok lo awangin investigation chu donga chaka kalpui thei ani don lo bok ani amai ro chu Foundation Against Violence Against Women te chuan Middle East lama experience lo nei to German journalist chu bipople taringotin an singa pakhat chu Hans Muller ni in Djibouti a lo omeka official tak ani lem lo bok ni investigation nei na puitur chuan ani po hian alorim ti ve maya chuti lai mek chuan mi pakhat hian Al Sabah huam chunga European hmeichhe pakhat
anin nei nuwa an khung be tak thu thanga om thole in rol boy chu a hla om theidon ne ya ron soin chu tho chu foundation lama thlen ngal anita a nima sela address le thu che mu mal tak om la owangin bo sui ngot thei ani lo thung ma se a thlali loka karol nei chung de chuan Police Ministry of Foreign Affairs so be poplin an khis so chui chiang torin an nor le ta a ma se chuta an bia ka piang hne na tang chuan chana ngai hlir dongin sarkar a chak tok lo awangin le police chuan yamin lama thune na an nei ngot lo awangin an tan po che chak wak nge na om bek la lawa chuwang chuan Carolina chanchin chuan zuiral lampanin kumkhatli achan ve se chu ngai sak a hlo talo ani te chuan August tha thlipuina takron thokin in pakhat chu aron ti cheta a chuta chuan soita kangkhan potmanga siam metal bomb thuruk chu ron lang chhuakin thlipui tli atanga ni thum hnuwa sana police chuan chu bom chung mi chu European nula rawng nge ni ti chu an fin fia ta boka nima sila an thu chhoi ro chu a toy hle thung bom chunga me chi thina chuan tharum thona om ang hriat ani lo baka ani na tak hriat ani thelo thu zong chu an seidan ani maya amai ro chu chumi hnu loka chuan mishing dikna chanbo hum halna lama activist then khate chuan internal police report chu an nei theita a chu report a chuan thu chiang zok lo omin chawlu tukwang ani na tile thil dang chiang zok lo inziakin chota tang chuan mechia chu khungbe ani thote hunrei tak chung bom chu a chwa san lo ti chu hriat the ani ta a in bom an hmuna in chu traditional private in ni in brick manga siam bang cha takin a hwal vela kongpui lam hoya tukber siam motor awm lo baka a chung ko zol ni in inar kot ya ta omboka ma se he record a hian in nei to chu aborol to ni in an sei thung te chuan chumi hnuwa chuan dan ang po ni lavian chu in chu mi ten an lo kwal ta thin alo ni police chuan in chhevele mi te chu zona an so le ta a chota chuan meter zabial chunga in som pakwa te chu thu zo fia ni in chungzinga pali te chuan thil in ang an soya chota chuan me che au thom an hria tho chu soin mi pa pakhat chuan metal work ri ni om tak a hria tho te a soi boka nima sela tu ma in report ena an en lo mai pia lama mimal boyna in rol boy an dola owangin chu thil chu an wangai lem lo alo ni a hei mai ba ka kumhni kalta chung khan chung ko paruk lai ten in chu lo lo to in sarkar hriat puina le dan ang taka thil ti an i fum fe lo awangin police chu an thu zo fia te atanga an hriat le fin fiana an hmu thei ang anga te chuan anin nga mai angai ta a ma se heti lai mek hian an then om hnai waya mi pakhat chuan chu ina chuan march thla le april thla kum sang ni somni pahni vela sap mel po mi pa le European mel po me chia cheng don a mo thin tho chu ron soi vele in an nuwa a me chia zo chu motor om to lo thole a mi pa po chuan in chu kumlai hola a chwa san dei tho a soi boka te chuan investigator te chuan chu in ne na in som nei te chu an chui zui le ta a chuta chuan telecommunication company data atanga alan danin Khaled Yusuf minga register phone number chu Mars thale chon thabor vela chu hmuna chuan active ngei ni in an hrile ta a in chu data chu phone an chara an thil mu ten chuan in rem chia bokin chu number vek chu Turkiya tourist sim card manga register a man ania chuta amang tu po chu mithumun an ni ti Turkish thunei tu te chuan an nim git le ta bok ani te chuan phone a chuan message sam tak lo omin atam zok te chu delete to ni ma se mithiam te awangin mu thenil nual alo ma chungzinga message pakhata phei chuan Carolina hming hnu tur alo omai pi alama a chaple a tongtrai turin katia choi thatlo chuan ama thiam lo ani ti message hi alo inziak zom zata chumai ba ka bom thalak apon na matanga lak chu mu tur alo omboka chu nu chui tu te chuan anin haulai ve lami ani anrin mai pi alama chu thalak nung lama bangte chu rawang an chana bula bangnian khan alo inang chia boka in hemi hnu loka hian police te chuan phone ne na inzom cloud archive mi te ho chu hai chuak le in chuta chuan Carolina thalak thahnim tak chu alo oma chung thalaka te chuan hun thomno ain bel na le emen me se traditional thomno ain bel na po motor omnola ma se march ne somni pahnia alak thalak pakhata chuan Carolina chu
Kotiat bangkila thuin a hmela chuan phurna le thathauna reng hmuh tur a awm lova tin a bula chuan bolwar hmuh tur a awm baka a hmel te chu dang lepin a chau hmel viau boka hei pawh hi nu chui tu tina an chir chian hnuah chuan bawm an charna bul hnaiah lak ngei ni ti chu an fin fia leta ani heng baka hian thlalak dangah chuan bawm chu a chung chin tel lova a awm lai hmuh tur awm bokin welding na hnu hma le a tui ek dana tang chuan a hnu fea chin chop ani ti chu hriat thei ani leta a chung thil te ti chiang tur chuan chu ina handyman hna lo thok to mipa pathum te chu thu zo fia le ni in an zinga pakhat sayet ramana chuan kumkalta kumtir lama an tual zola inchung khona siam tura an roi thule bom rong am po chu a hmu ngei thu soya nima sila ran somna tura angai wangin engti wala angai lemlo tin me chia po chu a hmu ngai lemlo boka nima sila inchunga tang chuan mishing khori ni om tak chu a hra thina ma se chu chu tu ma shil lemlo alo ni imi hnu loka hian tlere ulam dor ngak tu hne na tang puin fin fiana pui mo tak no chui do da chuan an nei le theita a chuta an chui chiana tang chuan an mi rin hel chuan dor ngak tu hne na chuan me chetlere alo shal thin ni na soya chuta a soi zel dan chuan April tha kum sang ni som ni pahnia khan chu dora chuan Khalid Yusuf nia an sha chuan me cherang ka chak chin beng bele zungbun te awashala chuta dor ngak tu chuan receipt lo da thain a signature alo om hlo mai te chuan chu handwriting te chu expert thawina an zir chen hnuah chuan Khalida phone a thalak pakhat ami nen khan an ko ziak chu an rim ne chia ta bok ani hengba ka hian an chui zel na a alan danin April tha atanga zon tha top thleng khan an ina electric chu man mo mal ani lo ni ti le tui bil po chu atla hniam thut thut ni in alanga chu po chu karel nai khung be ani na le kalsan ani hun vel tur om ang an chhu nen chuan alo in rim le thlap mai chuti lai mek chuan police chuan karel nai bank account chu yamen police hna chuan an thon ni a chuta a poisa khoi chet nu nun ber an chin chiana chu mar chha ni in ATM atang hian poisa ala chhoka ma se chumi hnuwa chuan a bank ka chu block ani zui ngal ta dei mai tin yamen atang hian online bank account na lutum an om ti hriat ani a ma se chu system chuan alo reject lo thong hei po hi mithiam dena an chuzel na chuan khalitan Carolina sum chu online manga ni saktumin abenga ma se security check apal tlang zo lo ni in an ring hle ani te chuan heng zong zong an hmu chhuan hnu a hian September thalai hola Yaman police chuan Interpol lama Khalid Yusuf man turangin na chu thu bathonin police khwale tui thi na rin hlel pui ber ani bang ani thu an ziak boka nima sela Interpol lam chuan me thla vela Yaman a chwa san thole Eritrea lampana longmanga akal bau thu an lo shil dai maya chuta tang chuan a trial po chu a re zui ta mak mai ani hei wang hian investigator lamte po chuan har satna an tok leta a achan chu international arrest warrant chwa tur chuan tol tha thu boy official charge aw mangaya tin Yamen prosecutor lamla chuan case chu tol tha thu boy anga lola ziak lut lovin fin fiana mumal tak awm lo thu an lo soi tlat maya ma se chu police te lam chuan an thlop lo hle ba ka Carolina chu ti luina khung be ani dan te chole tui pek that ani lo dan vel chu fin fiana mumal tak a om nia an shet ba ka chung fin fiana le document ti chetumna om ti po chu an che chiang hle boka chu mai ni lovin investigator te po chuan Carolina chu thali chung in a chwa san lo nia soin chuta chuan vending machine security camera le ATM vela po a hmel motor awm lova tin a phone location atanga alan dan chuan a phone chuan meter som thum po pe lovin mun khata om reng ti alan tira heng thilawang hian norna chu anasata emema police group atanga report an don hnuwa Europe khomol puya mishing dikna chanwo pol sang de chuan case chu minol pui hmu thei turin an tlang zarta a heiba ka hian Polina Ministry of Foreign Affairs pona po peaceful protest te hoi hot ni in Warsaw po kong so te ani boka chuta chuan case chu aranglama chui chuaka chingfel va turin an nor bok ani te chuan vane thak tak mai in kumsang ni somni pathum November thatira khan Khalid Yusuf chu document lova ramjikan atum lai takin sodana man ani theita hlova
ma se Warsaw zona an zo lai ero chuan engma sei du lo thung chumi hnuwa chuan Carolina chuan adu thua akal san thole abona chungchanga po chuan in nam hnoina le boina tur ani lo thu a sei tlat maya nema sila police ten fin fiana thalak le maseste an enter nuwa chuan ain pawng ve ta hlo mai chuta ain puana chuan Carolina in yamen a thlen nuwa khan ani neya ma se ani nei nu re vak lawa chuan anu puilaka lung oilo na nein thomno hatura ati da chu a hadu ngai lawa tin a thoda chu nial tla thinin dan chule poimo ati te chu a zom du lo ni na soya te chuan anu pui chu thunoi ngalin a phone ne a passport te chu alak sak vek ba ka ni rei lo te nuwa tang phei chuan a zalena song song po chu ara be sak ta veka nima sila tha ero chu a thel tum ani lo thole zana zirtir atum tho soin a tho oi ma chu shen be atum tho a sei da bok ani nima sila chung fin fiana chuan thil dang dei a sei thung chuta an chui chena chuan Carolina chu hun be neya khung be ani ti le sei saka tha ani tho chu tarlan ania khalita siam metal bomb chunga khan khung ni in atira chuan bomb chin chu hon thei ania ma se annuwa atlan chwalo nan khalita chuan a china a welding ta thlapa te chuan bomb chu kongpui atanga hmu theilo na twal zol adani in atira chotlem ti pek ania changpiar le bo hlui to pek ni in plastic botola tui ape boka ma se botol chung mor le bal tam tak a dana rei tak hon ani to lo ti chu alang thong chota tang chuan Carolina khan a the ma zong khan rei tak chung cho le tui a ei in to lo ti chu a hria tle bok ani hei mai hi alani lo medical examination atanga alan danin Carolina chu a the ma thakhat chung zong khan a taksa chu a song chheda se mema a thau te chu tlaranin a ro te chu an piang sol zo ti la kan hre thiam tlang ber ome doctor te po chuan a kiule a khupa vun thi te mu in rei tak chung cha son lawin awm na ngaya om reng ti na ni a chu mai ba ka atin chunga te po leinoi le ther tui ek them te mu to lo omin heta tang hian tan chwa tumin bom chu alo highway na sale ti a hria theya in boma chuan thisen te po mu to lo omin bar then khate po chu alo koi soi de uboka alandana chu alu le aban velina atawna ani mel bok ani hengba ka hian khalitan a soizel danin zun tha ani a ni kha chu Carolina chu a cheto mi alo ti a hmu chuan a hlau thong nu tuk chuan bom chu tarpulin manga atuam nuwa nisin satnoya chuan a kal san ta dei maya imi hnu loka hian a bungrwa te chu la in chu a chwa san zui ta dei maya heiba ka hian Carolina tlero te po kha shal atum ta bok ani te chuan Carolina rang chu boma chuan thlipuina ati chiat ma ka ruk chung kha om ta ringin chuti hunlai chuan boruak lum zong po degree somli vel thleng ani a bom chu khodeu ani awangin arwang chu a chhipum hlu mai rawa an hmu po khan me cherwak ani ti kha ala hria thei pha chuti lai mekin doctor te po chuan a the dan chu ariluna thlak tak ze thu lo suin chawlo ta wanga thi ani thu an lo tar langa chu na chu tha le tui don lo awangte boruak lumlu tukle du ang taka che son theilo awangte a thleng ni in an soi bok ani engba ka hian forensic lamte chu danin Carolina chu kumsang ni somni pathum julai ni som panga atanga ni somni in kara boral ni in an soya also kot po chuan khalita chu thiam lo chantirin dam chunga lungin tang tole chwa leilok ani lo tur tho an rel thota a heta ache dan hi plan nei sa ti ani ti le tumreng wanga ti ani tho an soya chuti lai mekin hetia trial an nei lai hian khalita chu mei chia te laka tharum tho thu boy siam sak aloni to ti hria chwa ani le ta zela nima sila chumi tum ero chuan ator tu ina evidence thatok tak ani ra awangin case so kharle mai ani zuita ani te chuan Carolina chanchin chuan Europe mi te abara khain an thin aterim emema me chia zin kwal thin de ben himna thatak siam sak na zuin Poland a phei chuan Islamic country a me chia ti himna tan Ministry of Foreign Affairs chunga special department te din ani te hiala ma se yamena ero case chungchang chu official a thu chwa omlo thung heti lai mek hian Foundation Against Violence Against Women tile Carolina chung te ero chuan ngor takin campaign an lo nei chara in Warsaw Carolina thana chuan
ama sia renga tur siamin chuta chuan tho an ziaka chuta chuan Carolina chu chanpui ngai ti chanpui torin akalta a orola chhualo nana khungbe ani a kan thei ngir ngai to lawang ti an ziak ani ke chuan hei khe sian rin tur diklo rin hla omzia le ria chian ma a mi rin ri ngot la omzia atar lang chiang ema Carolina po midang te ta na mal somna ani theina na pen chwaka nima sela a fel na te chu ama beilet na na man ani ta jok si a chanchin hi alung chhiat thlak tak zeta nima sela mitam tak tan thil thatak no chein warning ani ngal boka atum angin midang chanpuin mahun eng tak siam saklo ma se kong dang zokin midang tan mal somna ani thawani ti po in kan sui the ome ole khati song kha ton chuma kan ngai thla khole the so aloni le ta a he ke sung sanga in ngai dan te comment section lama in lo soi bele chhodon ya